Kan inhrang chu Bai, Tlanmawia, Zaia Putea, Khawchhak chhuak tuilumna jak ang deuh a huna tur thil bial a huna current fit a tuilum theihna ang chi kha kan lei thar ve a, thil man to ni lem si lovah chuan a tha ve khawp mai. Ka inbualna tur tui hi ka lumna ber a ni a, hmanzan deuh lawkah khan kan mut vek tawh hnu zan dar 12 bawr velah kan tuilumna chu amah chuan a rawn in on ringawt mai nih chu. Kan in hi Assam type hlui tawh lam a ni a, lian lo tak a ni. A pindanna vel pawh plywood mai mai a ni a, hemi zan hian ka mu hnuhnung bera ka mut hnuah hian ka chhungte tumah an tho leh lo tih ka hre chiang a, a chhan pawh tho ni se chuan an pindan kawngkhar hawng thawm te, an pen ri te kha ka hre ngei ngei tur a ni. Kan chhungkuaah hian ka mu hnuhnung ber ziah thin a, computer ah hna tul ang ang thawkin emaw Facebook in emaw ka thu char char mai thin a, ka mut a chhuak tan deuh tih ah mu chungin phone atangin ka mut a chhuah tak tak hma chu ka online leh ngar ngar thin bawk. Chutiang chu ka zan tin tih dan a ni a, hemi zanah pawh hian chutiang tho chu a ni. Mahse, kan mut vek tawh hnuin kan tuilumna chu a rawn in on miau si a, a in on hian hai rual a ni lo va, mut reh hnuah phei chuan a so tur han in tham vel hi bengchheng tham ve tak a ni tlat mai a, ka tho va ka han off ta ringawt mai ni. Hei mai hi la ni lo va, tun hnai deuh atang khan kan inchung hi lungtuma den dawt ang mai hian a ri dawt fo mai a, a rik zawh chiah kan tlan chhuah vat pawh hian a rawn vawmna lung ni awm hmuh tur hi a awm ngai hlek si lo. A tirah chuan zan rei lamah a rawn vawm thin a, a rei a, a huang tau tulh tulh ni maw, chhun en lai te hian a rawn vawm ta thin a ni. Han sawi kir deuh ila kan in hi hlui ve tawh tak mai a ni a, chhungte pali panga zetin an lo luah tawh awm e. Kan lei lai hian kan leina pa nau mipa in a luah lai mek a ni a, kan lei dawnah hian a luah tupa hian a u in hralh a tum mai chu a hnial deuh va, he in te hi chu nakinah keiman ka la khul ang ka ti sin mawle a ti rauh rauh mai. Mahse anni hian veng dangah in an neih tho avangin a neitupa hian min lei tir ta a, anni chu anmahni in veng danga mi ah chuan an insawn ta a ni. Kum ruk kal ta velah khan kan lei laia a luahtupa hi cancer in a boral tawh a, kan inah hian bathroom leh toilet inkawp inchhungah a awm thin a, Nikum November thla velah khan inchhunga bathroom chu thiatin kawt lamah kan dah ta nghe nghe a ni. Heta tang chiah hian a ni, kan inchung chu vawm ang dawt dawta a rik tak thin ni. A luahtu hmasa hmana boral ta khan bathroom kan sawn hi huaiin lungtumin mi rawn tawng ta thin tihna em ni ang le? Thlahrang lampang hi ka hlau lo em ni ang aw tiin ka inngaihtuah thin a, ka la inngaihtuah chhuak hlei thei lo chu a ni. Ka la tawng ve miau lo mai a, hlau leh hlau loh ngaihna ka hre lo a ni berin ka hre ta a ni. Hmu pali lang chuan ka hlau ngawt chuan ka ring a, khawi vengah pawh hian a hrang nasa tih tur ni kher lo, chuti chuan an ti han tih tur hi chu kan hre deuh thum chuan ka ring. Kan vengah ngei pawh hian khawhar inriak hovin an sawi ve sep sep chu a awm fo mai a, hmanah police pakhat hi thi a, chumi tum chuan ka riak ve lo va, a thih tukah an inbula mi pakhat hi a thi ve ta hlauh mai a, kan veng kan tlem nen khawhar pahnih han neih chuan riah loh chi ni ta lo va, kan riak ve ta a ni. A thi hmasa zawk ina riak tlangval lianpui mai khan a zan khatnaah khan min bawh a ti mai a, a tukah kan riahna zawkah khan a rawn insawn a ni awm a, kei phei chuan a rawn insawn tih pawh chu ka lo hre ve hlei lo va, chu mi min bawh a tihna. Chumi min bawh a tihna riak ve tho pakhat kan thianpa pawh chuan hetiang hi a lo tawng ve a, mahse ni erawh chuan Lal James a lo mawle a ti mai mai thung. A sawi dan chuan zana a mu tawh kha mi pakhat hian a rawn bawh bet tlat mai ni awm a, ani chuan kan thianpa ve tho Lal James a mu turin a uangin a bawh bet ah lo ngai mai a, hlauh enah pawh en lem lo. A hnua an sawi lehna Lal James a ber chuan chuti lai vel chuan a la haw loh thu leh tumah a bawh loh thu chu a sawi ve tlat mai thung. Zanah amahin bathroom kawngkhar a rawn inhawng ringawt tih te, amahin current a rawn in on ringawt tih te, zan laiah pawna thingpui lumna bel a ri rum rum thin tih ang chi hi chu sawi hi a awm ve leh phauh phauh thin. Mahse kei hi ka van nei nge ka van duai ni. Chutiang an sawi tum chu ka hriat loh tum a lo ni ziah mai a, engmah ka la hre ve ta lo a ni. Ka dawi vak lo nia rinna chhan ka nei a, ka zu in nasat ve deuh lai khan kan lakna thin ten nei lo tum hi nei thin a, chutiang a lak loh lutuk thilah chuan zan dar sawm velah kan veng thenawmte thlan mual pal tlanga zu zawn zak zak chang ka nei ve thin a, engmah ka hmu ngai lo va, hlauh lam pawh ka rilru a lang vak ngai lo. Mi thenkhat chuan an ngam lo mai thei a, thian ho khawiah emaw kan chhuak a, zanah Kar khat ṭhep ṭhawp a, khaw kar kawnga kan tlan lai te, chu huilara kan inzui dam dam ṭum te hian thlahrang hmui la ka va han ti eo tih hian ka ngaihtuah mai mai ṭhin a, kan hmu ngai lem hlei lo a ni. Facebook lamah hian thlahrang chanchin sawina group pahnih pathum velah hi chuan ka awm ve a, zanah chuan ka chhiar ngai lo. Mutthilh loh lai hi chuan hlau ve deuh mai la hrehawm khawpin ka hlau ngai lem lo va, Mumang lama hmuh zui atana ka duh loh vang hian ka chhiar duh lo ni ber mai. Harh lai leh muthilh hnu khawvel hi chu a dang daih mai a. Muthilh hnuah hi chuan harh lai kan nihna hi kan chhawm tawh lo ni berin ka hria. Khawvel dang daihah kan chen avang hian muthilh hnua ka mangphan thei tur ang chi hi chu mut hma chhiar loh mai a finthlakin ka hria. Mumangah hlauhawm deuh kan han hmu a, ka nau chhuak thei si lo, kan tlan hlei thei bawk si lo hi a hrehawm ka tih thin em vang a ni bawk. Thlahrang hi a tak tak chu a awm ngeiin ka ring a, mahse tam tak hi hmutu leh a hretu ten an fiah ngam loh vang mai mai ni ngei ang. A hma ka sawi, kan tuilumna a lo in on ringawt ka tih pawh kha thil ho tak a ni. Kan tuilumna bel leh a hunna insikna laiah khan current hmanga a inzawmna tur a awm a, khalai tak kha a lo huh palh chuan in on thei lovin a awm a, a ro hnuah chuan a lo in on thei leh mai thin a, khami zan khan ka nuin tuilum a tum a, switch ah a on vek tawh a, a in on thei tak mai lo vangin a kalsan a, a lo theihnghilh a, off lovin kan lo mutsan a ni. Zan rei hnuah a rawn in on ta mai lo ni, hlauhawm engmah a lo awm lo. Kan inchung rawn vawmtute ve thung kha le. Kan kawmchhak kawah hian serṭawk kung chawr che zet mai hi ding a, kan kawt zawnah hian a rawn a rawn inzam thla a, kum tin hian eng emaw zat hi chu a rah ve ziah ṭhin a. A rah hming tuar mai hi amah hian a rawn tla thin a lo ni. Kum dangah kha chuan kan kawt lei char a tla mai thin a, kan in kan extend tak avang khan a rawn tlak thinna zawn kha kan bathroom chung a lo ni ta tlat mai a, a ri ta dawt dawt mai thin a lo ni. A rik zawh veleh a kan tlan chhuah pawh khan A rawn vawmna lungtum kha kan hmu ngai miah lo va, ser tawk erawh kan chhar ziah mai thung. A ral lian lem lo na a tui phian leh nghal a, eng pawh chu lo ni se thlahrang hi chu a awm ngei ang a, thlarau sual hnathawh te pawh hi a ni tel bawk ang chu. Pu Rokunga'n chanchin thain kan ramah ramhuai a um bo ta a ti a, hmanlai ngaihtuah chuan thlahrang leh ramhuai lam pawh kan hre tlem ta viau chuan a hriat a ni. Thlahrang aw nge thlarau aw by Nasty Kan naupan lai chuan kan pi leh pu ten ramhuai leh thlahrang thawnthu te min hrilh thin a, kan lo ngaithla liam mai thin a, ramhuai hi a awm tak tak nge tak tak lo pawh kan hre lovin kan pawngpaw hloh ve tawp mai a, chutiang bawkin kei pawh Ka than lenna ramhuai te chu thawnthu mai mai an ni a, an awm tak tak pawh ka ring lo va. Suangtuahna mai mai niin ka lo ngai thin a, thlahrang an awm hi ka ring ngai lo reng reng a ni. February ni sarih sanghnih pasarih zan kha muhil thei lovin ka let ka let mai i, zing dar hnih a ri a, ka la muhil thei chuang lo. Dar thum a rik meuh chuan ka muhil ve thei tawh mahna tia Duai ka sam lai chuan hla tak atang hian ri mak danglam tak au ri ruai ruai hi ka hria. A tirah chuan football fans ho inkhel haw au emaw au emaw ka ti a, kan inzawn a rawn thlen meuh chuan thlaphang au ri rei ruai ang mai hian ka hria. Motor kal angin kan in chu ri chuan a pel a, a reh ta a ni. Second 20 hnu velah chuan a ai ring leh zual a rawn au ruai ruaiin ka hlau lutuk chu chet pawh ka che lo va, ka khur hlawk hlawk a ni mai. A vawi thumna atan darkar chanve hnu velah a rawn au ri phei leh ta ruai ruai mai le. Kan apartment kawt velah hian a tawp a, chumi hnuah chuan kan tukverh chu a rawn ri dawt dawt mai. Ka chhungte an lo harh a, tukverh te kan check vel a, lir a nghing a ni ang, i bengchhe ri mai mai a ni ang e min tih san a an muhil leh ta a ni. Dar sarih ah hnathawk turin ka chhuak a, corridor ah kan thenawm nu post box check mek a lo awm a, tukin zinga au thawm khan a ti harh ve chauh em min lo ti nih chu. Min tih harh thu ka hrilh ve mai a, kan thenawm nu hi Curious mi a nih avangin ka be tha peih lo va, thil sawi uar chi, exaggerate nasa mi ni. February ni 14, Valentine's Day ni ngeiah khan Rose par dawn ve ngei beiseiin chhun dar 12 velah ka hnathawk ka haw a. An awmna building ka thlen chuan kan building kawtah chuan mi chu an lo ding teuh ka hmuh chuan ka mang ang khawp mai a, police car te leh Fireman ho truck te a lo ding nuaih mai bawk si a, ka tlan phei a, thil awmzia police ho chuan min lo hrilh ta a ni. Kan inchung pitar amah chauh a awm chu thiin a apartment ah hmuh lo ni a. Enge thih chhan tih pawh hriat a ni lo va, mahse rinhlelh awm tih chauh an sawi a, hemi zingah hian pitar opposite a awm ten kar khat lai an hmuh tawh lo vangin Police an lo ko a lo ni. A lo rim chhe hman tawh hle ni tih thenawm ho in an han sawi bawk a. Chumi kar tluan chuan kan phawk lek hle mai a. Tu khat chu kan thenawm nu min lo au hlauh mai a, newspaper a lo keng vang a, a headline ah chuan Son arrested for murder tih hi a lo chuang kuau mai. Mak kan ti bawk si, kan inchung pitar thlalak te chu a chuang kiau mai le. Titi chi hrang hrang a leng vel a, ri mak tak tak inbul hnai ho in zan an hriat thin thu te, a dang te pawh a awm teuh mai. Chutih lai vel chuan zanah ka mu ngai lo va, ka hlau khawp mai. Ni leh thla lo liama newspaper headline thar a lo chhuak leh ta. Son confess to killing mum tih chuanna a lo chhuak ta leh a hnuai kan han chhiar thla ta a. February ni sarih zan khan ka nu pawisa ka mamawh thu ka hrilh a, min nuih sawh a, ka rek a, ka harh chhuah meuh chuan A lo tho thei tawh lo va tih chu a lo inziak ta kulh mai le. February ni sarih zan ngei kha ka mut theih loh zan kha a ni a, a mak ka ti khawp mai. Ka hlau bawk si, kan thenawm kan thenawma ninawm deuh nu chu loh theih lovin ka va hrilh a, anni pawh chuan ka thil experience ve ngei chu an lo hre ve ngei a, thenawm dang pawn an hriat thu an sawi bawk, min hnem deuh sawt mai le. February ni sarih zan khan kan inchung pitar chu ama duh vang reng ni lovin a fapa kutah a thi a ni a, a thlarau chuan a thlah a thlahsan mai phal bik lovin tan tak te atangin thenawm khawveng te hriat tham khawpin he khawvel chhuahsan a hrehzia lantir nan a awrawl tawpin a au ni ngeiin a lang a, thlarau dang ten a naupui zawk tihna em ni ang le? Kha au ri kha a mak lutuk ka theihnghilh tawh ngai lovang. Hmawngmual ram Kan khua hi Mizoram khawchhak lama awm a ni a, khawchhak tuipui leh tuichang inkar a awm a ni. Thingtlang khua khaw lian lutuk lo chu ni mah se, khawte chhe lutuk chu kan ni bik lo va, thalai intihlim tham zet chu kan awm ve thin a, kan khaw ram hi tha mahni intodelh ve tak khua pawh kan ni. Kan khaw eizawnna pui ber chu thingtlang lo nei a ni mai a. Mahse, kan ram te lo tha chu mai bakah kan thlai chin te a inan deuh thum avangin a hlawm a hralhna te tha kan vah neih tel ve zel bawk nen pahmei leh hmeithai chhungkua pawh Pathian Pathian ni tukah chuan kan mawm tlang ve viau zel a ni. Kan khawtlang chhip atanga thlira chhim lam tlema hla deuh hlekah hian kan khaw ram tho ram tha leh chang tawh tak mai Hmawngmual ram a awm a, tun hma kan khaw hmun hlui a awm lai chuan he ram hi kan khaw ei leh bar innghahna tak pawh a ni thin a, mahse khawvel a lo changkang zel a. Tuna kan khaw hmunah hian kan awm ta a ni. Tlema kum upa deuh leh kan pi leh kan pute thleng vel kha chuan kan khaw hausak kum kan sawi apiang hian Hmawngmual ram hi an ti ve ngat zel. Nipui a rawn inher chhuah lai velah phei hi chuan Hmawngmual ram chu ral atang phei chuan a so luk mai thin a. Kawl kila chhum inzial hlawm tup tup ang mai hi ni thin. Mahse he ram hian chanchin sawi tur hi a nei ve leh zauh zel a, tum khat pawh khaw thar an kai hlim te ah helai ram hi an hreh leh a, thlai pawh an tha leh viau mai. Kan khawpa intipa ve tawk tak ka tih chu ka tih ti ve tlat thin hian upa ten Sawntlungah hma an phel ngai lo an tih chu awi lo leh inti ngeng tak chungin a phel lui ta a ni. A feh haw chu nikhaw hre lovin a tlu a, khum bet chuan a na nghal char char mai. Kar hnih hnu velah sam tla rawtin a dam lova a boral ta a ni. Tin, Pathil chik mi chuan helai ram kan nei apiang hian thil pangai lo a thleng ziah ti pawl an awm bawk a. Mahse rama tha thlaiin an ngei a, a ram a lo rem bawk nen, tawhsual lo tawk thenkhat lah anmahni cho chhuah a lo ni ve bawk nen, neih hun a lo nih phawt chuan an nei ve zel tho a ni. Khawvela changkang zela thangthar ten thlai chin dan hlawk zawk leh manhla zawk an hre chho zel a, Hmawngmual ram chu kawngpui a la tlang lo bawk nen a hla deuh si a, tuman neih tinah an tin meuh lo va. Headload awm lo, thlai bul nghet kawngpui kam maiah chin chu a tha zawk reng a ni. Kan khua kum khat chhunga a nawm hun lai ber chu khawpui lam atanga tha lai, lehkha zir leh thil dang zir ho te Christmas laia an rawn haw khawm hun lai chu a ni. A then tlema rawn inla changkang fal deuh an awm a, a then rawn hawihhawm em em te, thenkhat ruihtheih thil nena rawn haw te an awm a, an vai chuan kan khua tinuamtu vek an ni. Chutih hun laiah chuan thalai hi khawdung velah hian kan inpel ve zut zut hlawm a, thenkhat ram kal chak thian ho a lui kal leh ram vak kual mai mai pawh an awm bawk, a nuam vel vek hi ni mai. December thlalai hawl vel a ni a, kum hlui atana school kan kal hnuhnun ber ni ah chuan ka chhungte pawisa min rawn thawn leh keimah lo inhlawhna pawisa chuan ka thuamhnaw tur leh ka chhungte ho mamawh tur ang te chu phur takin ka bazar a. A tuk maia kan khaw lam pana haw tur ka nih avangin ka helhhawlh nasa hle mai a, a kha tawka ka ha hni ka hlim em avanga ka khik rengna lo dai duk tawh mai chu ka liak thin a, bazara ka sikul kalpui te ho kan hmu leh phei chu lung ti leng ve riau mahse kan khaw boruak tur te kan suang tuah chuan ka lunglenna chu khaikhin rual a ni lo a ni. Zing dar nga leh a chanve velah chuan Power House kawtah chuan ka bungrua nen chuan ka thu vah tawh mai. Chu hunah zet chuan thlasik zing kar khawvawt taka vai second hand bag lian pui pui rawn phur ho te pawh chu ka hmu eng phet phetin ka hria. Aizawl kan chhuahsan a Zokhaw lam panin thlasik ni eng lo zut hnuaiah Sumo chuan kan han tlan a, Sumo driver in Rebecca Lalawm sangin kan khuaah tih hla Ufar a an play leh zet phei chu e, hei ai nuam hi vanramah pawh awm dawn chuang a mi tih hi thil awl deuh mai ni. Nileng deuh thaw kan tlan hnuah chuan tlai dar thum velah chuan kan khua chu Ral maiah chuan chawhnu lam ni chuan a lo chhun eng var pawh chiah mai a, ar khuang ri leh al al te, Christmas chhang tur tih hriat tak Mizo pa sumah Mizo pa sukin Mizo pa buhban ngei an deng ri deuh dap dap thawm han hriat te chuan Hlim avang hian mittui chu a koh chhuak lo chauh mai ni. Khua kan han lut a, kawt chhuah motor an ding a, chutah sumo chunga kan bag vutin buang thuk khawpa a bawh te chu driver chuan min han pe a, chhungten min lo hmuak ngei bawk nen hlawhtlinna lian tham la chang lo mai la, kan mi tawh piang ten min han chibai a, ngaihsan hmel taka min han thlek deuh ha thin te chu e nuam ve tak a ni. Mahse, he lei hi kan khualzinna ram a ni. Mihringte hian kan hma hun hi kan lo va han hre lo tak em? Eng rilru pua han chapo ve thin nge maw kan nih le? Khua ka thlen zanah chuan kan khawmi, kan ina rawn lengte tan chuan kan inah chuan khual lian hi ka ni ringawt mai a. A tuk zing ni chhuah tan tirh lai vel khua a la vawt bawk si a, rizai thuah deuh teuh chunga ka lo mut lai chuan ka mut but chu a rawn intheh hlim thut mai a, harh chiang mang lova ka mit ka nuai nauh nauh lai chuan kut vawt lutuk mai hian ka zak leh ka awm ka pum vel chu a rawn chul kual thuak thuak mai. Chu kut theh thlak pawp a kan meng chu. Ka kiang maia ka thian tha em em mai leh ka kawm ngaih ber mai Chhuantea'n khi sung chunga mi lo en reng kan hmu chu han tih dan vak ka hre lo va, ka nuih let ve ta tawp mai. Chhuante chuan vawiin lamah tih tur i neih loh chuan Hmawngmual ramah sava ve pahin vak vel mai mai ila a rawn ti a. Kum tluana traffic zam reng leh motor khawrim chhiain min ur reng laia chutianga ramngaw dai hnuaia boruak thianghlim dawn pa vah har vel chu ka lo hnial lo khawp mai. Tukṭhuan kan ei lai chuan Chhuante chu kan inah chuan a rawn thu vang tawh. Chawi khamah chuan ka insiam zui mawp mawp a, tichuan Hmawngmual lam pan chuan ipte pui ak chung chuan kan kal ta a ni. Nakin deuhah chuan Hmawngmual lui chu kan thleng ta a, lui kan kan chiah tihah chuan Hmawngmual ram chu kan lut chu ni nghal mai. Youtube ah pasal tha te lo ngaihthlak ve thin chuan ramngaw han dai luh meuh chuan pasal tha emaw intih hi awl tak a ni. Kan rilruin sakei han tawh ve han tawng ve chhin ila aw tih hi kan ngaihtuah lo chauh a ni ber e. Hmawngmual ramah chuan thingra tha nen khawi hmunah pawh chuan sahnu chu a chiar dep dup mai a. Mak ka tih deuh chu sahnu karah chuan mihring ke hniak ke hlapa rahna ngei hi ka hmu leh zauh zel a, a te si a, patling rahna chu nih ka ring thei bawk si lo. Mahse, engmah thil dang ka hmuh loh vang chuan ngaihṭha deuh chuan ka awm zui ve leh ta mai a, kan hawi chhuak leh chuan chhuante chu ka bula kal reng emaw ka tih laiin a lo awm tawh reng reng lo tih ka va hmu a, ka mang chu a ang hman viau mai. Kan vak zau deuh a ka thlang kawr kamah Chhuantea phuan ber kung hnuaia a lo kun dan dan chu ka zuk hmu ta a ni. Ka thaw hawk thei. Ani chuan a sairawk kher chu a kuai fan pan pan a, a thla chuan a chung phuan ber kung atanga sava pawk chho nawlh mai leh sava hmul leng chum chum chu ka hmu a. Chutianga Chhuantea'n sava per rual chuan ka hnung lam ka chhak lam atanga che deuh that thawm chu ka hre ta. Rang taka ka hawi chhoh chuan kan awmna mual pang leh lam pana thil var mual pawng atanga a liam thla zauh chu ka han hmu ta a ni. Ka phu nasa kher mai a, ka kut ka nen chuan vawt ka ti vak lo nen ka kut chu a sai dur dur thei nia. Rang taka chhuan a ko pah chuan a rawn chho teh, thil mak deuh mai ka hmu nia ka ti a. Ani lah chuan eng atan mah ngai lovin a sava per thlak chu ka lam hawi chuan a rawn lek kang va va mai. Pasal tha hmaah chuan damin an chhuak lo vang a rawn la ti ham ham leh nghal a. Ka bulah chuan a rawn chho va, ka thil hmuh chu ka hrilh nghal a. Ani lah chuan a ho lutuk, engmah ni lo vang tiin Kal anga tia a kal leh nghal daih mai bawk sia, keilah chuan ka hlau deuh bawk nen a hnungah chuan rang tak chuan ka kal ta nghal a ni. Ani chuan chan tur tha deuh ka hria ania tiin rei vak lo kan kal hnuah chuan a hriatna hmunah chuan kan thleng chawp chilh ve mai bawk a. Sava chiar nuaih nuaih karah Sairawk kherh kan thla ri leh pawp pawp zel a, hlauhna em em pawh kan nei tawh lo a ni. Chhuante chuan helaiah hian nang in chang la, keiin a piah mualah chuan ka chang ang tiin ka piah mual lam chu min pan san ta a, thingah chuan lawnin sava chu ka chang ta a ni. Ka lawna thing chu a sang ve deuh bawk nen thing dang ho chu a chhip atangin ka chhut eng vang mai a, ka chung velah chuan sava chu an rawn chiar leh nak nak thin, ka per leh pawp thin a, ka per thla ve nual tawh a ni. Sava an thlawh dar laia. Ka thlang lampang thing hnah vel ka en mai mai lai chuan ka thlang maia khawmhmarah rawn ṭi leh ar ar zel chu ka hre ta. Thing dang lah chu a che bawk si lo va, khawmhma khawmhma ler lamah chuan engmah ti che thei tur an awm bawk si lo. Hnuai lam lah chu han en chian dawnin thing dang hnah chuan min hliah ve tlat mai bawk si a. Ka lawnna thing ler lamah lah chuan sava ho chu an ri leh chel chul tawh bawk nen Chu lamah bawk chuan ka rilru chu ka pe leh ta zawk a, chawhnu chanve chhung zet ka thut hnuah chuan ka ke chu a kham tawh bawk nen haw tlai vak kan tum lo vang leh haw pa khawmhma lak te kan la tum avang chuan ka chhava perhthlak te chhar pah chhuante sawmhaw chu ka tum ta a ni. Lei lam pana thingkua chunga ka tawlh thlak hrut hrut lai chuan a kakpui ka thlen laia ka hnuai mai a, pitar sam var vek maiin ka sava per thlak te a lo chhar pah a lo inhnit faih faih ka zuk hmuh chu a mak ka ti kher mai a, ka thil tih lai chu ka tawp chawt mai. Pitar lam chu ka en ta reng a, chu pitar lah chu a sam a thur si a, bal bawk si a, a zang chu a kawl deuh bawk nen ka tha chu a khur hlawk hlawk mai nia. Min hmu lo emaw tia ka en reng lai chuan chu pitar chu ka lam a rawn hawi ta thut mai a, thinrim tih hriat taka min en chung chuan leiah chuan a tal a. Hna tla leh lei te chu a samah chuan a phul vel a, a ṭe ta chiam chiam mai. Mak ka ti bawk si a, ka hlau bawk si chu awm ngaihna ka hre lo hi ni ber mai a, leiah ka chhuk ngam bawk si lo. Han lawn sang leh dawn ila eng thil nge ka chungah a tih ang tih ka hre bawk si lo va, hlau tak chung chuan ka en ta reng mai ni. Chu pitar lah chuan a hma ai mah uar chuan a tap leh nghal a, leiah chuan a tal chiam mai bawk nen. Min hmu awm ang pawh hian a awm leh tawh lo va, ka chhak lam atang chuan Chhuante chuan min rawn au ta, ka lawm a ka lawm zia mai chu. Haw tawh ang a rawn ti leh lang lang a, chu pitar pawh chuan a thil tih lai chu a tawp chawt mai a, min rawn en a, a kut zung tang chuan min rawn kawk ngur ngur mai nih chu. A tin lah chu a sei bawk nen a thinrim hmel bawk si a, rapthlak tak a ni. Chhuantea'n min rawn auh leh hnuah chuan ka hmuh lai reng chuan boruakah chuan a ral nghal ta daih mai a, a mak ka ti bawk nen mihring a ni lo tih ka hre chiang bawk si a. Thing atang chuan ka zuang thla tawp mai a, chak lutuk a tlanin ka thianpa lam chu ka pan chho ta a ni. A awmna ka han thlen chuan ani chuan engmah hre ve lo ni awm tak hian engzat ngei per thlak a a lo ti nghal zat mai a. Ka thil tawn chu a hre ve lo chu amah zawk pawh chu a mak ka ti hle mai a. Kei chuan engmah i hre lo tak tak ami kan ti leh thawr mai a. Ani lah chuan engmaw hriat tur awm tiin min la chhang leh nghal a. Kei chuan Engmah ka per thla lo tiin lungawi vak lo chuan ka lo chhang a, ani lah chuan ka pe ve ang che tiin hei khawhma pawh i rei lutuk a ka lo la tawh a, engmah per thla si lo i rei ve em em ringawt mai a tiin min la nuih zui leh nghal a, in lam pan chuan kan kal ta a ni. Hmawngmual lui kan thlen chuan Chhuantea engmah tawng ve lo leh hlauh nei ve lo ta chuan inchil dai ang tiin lung chungah chuan a ipte pui chu a dah nghal a, keimah chuan ka kal ngam bawk si lo, ani chu ka nghak ta tawp mai ni. A insil laia kan kal pel tawh lam Hmawngmual ram lam kan en leh chuan nichin maia ka pitar hmuh bawk kha thing bulah ka lam hawi a lo ding reng chu ka hmu leh ta a ni. Chu pitar lah chuan a kut zung chal chu a hmuiah a tung chho zawng a dahin engmah sawi lo turin min rawn ti leh nghal a, ka en tlawk tlawk mai. Ani lah chu a thin chu a rim hmel em em mai leh nghal a, ka en reng lai chuan ka tukhum chu a rawn ri pawp mai le. Ani chuan ka lang tiin ka tukhumah chuan a rawn beng a lo ni. Engmah tawng ta lo chuan in chu kan thleng ta a ni. In han thlen meuh chuan engmah han hawn ve lo chu ka zak leh hnuhnawh khawp mai a, ani lah chuan sawi nuam chu ti ropui si a, a ruk chuan ka zak ve hle mai. Ka thil tawn ang kha tawng ve se chuan ani pawn a hawn bik lo ang tiin ka inhnem ta vel mai mai ni. Zanah chuan ka mu ta a, chhun lama ka pitar hmuh bawk khan ka lawmna thing bulah ngei khan min lo phuar bet a, changpa te min lo ei luih tir thin a, ka che thei bawk si lo, ka au chhuak thei bawk si lo va, chu pitar lah chuan hnai deuh deuhah min en chung chuan min chhiat khum a, rapawm deuh deuh chuan min nuih vak vak mai lehnghal. Nakinah chuan thing zum deuh mai hi la a. Min vih ngei tuma a lam hawi a, ka lam hawi a a ban a rawn vai phei lai chuan ka ṭe chhuak thut mai le. Ka harh chiah chuan ka mumang a ni tih ka hriat ka hria chu ka lawm kher mai a. Mumang satliah a ni lo tih ka hria, thlan chuan min lo bual huh duk mai. Ka nu chuan, Bawihte, eng nge ni ta? tiin rang takin min rawn buaipui nghal a, ka khawsik lah chu a lo sang em em mai lehnghal. Ka nu leh ka pa chu an mang ang hle mai a, ka vai deuh ruai mai a, engmah ka hre mumal thei lo. Ka nu leh ka pa chuan damdawiin lam panpui mai chi niang tiin a tuk zingah chuan damdawiin lam chu min panpui ta a ni. Ka harh leh hmasak berah chuan damdawiin khumah hian ka lo muhil reng tawh mai le. Ka pa chuan Hmawngmual rama in kal ni khan thil tawn i nei a ni maw tiin min zawt a. Kei chuan, Engtin ngei hriat a? tiin kan zawt let a. Ka pa chuan, I tawngvaih lai khan i sawi vak vak alawm tiin min nuih suk mai. Ni khawhrelo a awm ni mai la ka harh chuan na em em nei lo ka ni bawk nen. Ka pa hnenah chuan chhuah ka duh thawh thu chu ka sawi ta a. Ani pawh chuan, Nangmah berin i zuam te chuan doctor kan dil anga kan chhuak dawn nia, a lo ti a. Damdawiin a ka awm lai chuan tukverhah chuan kan dak chhuak a. Kan thlang lam ka nen chuan kan awmna chu Aizawl a ni tih ka hre ta a ni. Damdawiin thlang maia bung kungin a hliah phak lova inchung rawn lang chu kan sikul a ni tih pawh ka hre thei a. Ka pa chuan, Bawiha, nangmahni peih chuan doctor chuan chhuah min phalsak a nih chu tiin ka lam chu a rawn pan a. Kan khaw lam pan bawk chuan kan tlan leh ta a ni. Ka pa hnenah chuan ka pa, vawiin ni ang zat nge tiin kan zawt a. Ka pa chuan, Ni 22 ni tawh tiin min lo chhang a. A mak chu ka ti hle mai. Ni thum chhung zet chu ni khaw hre lovin ka lo awm a ni tih ka hre leh ta. Ka nu leh ka pa te lo thla phan tur zia ka ngaihtuah a, ka khawngaih hnuhnawh hle mai a, kan khua chu kan thleng leh ta a ni. In kan thlen chuan Chhuante chu inthiam loh hmel deuh hian kan inah chuan a lo awm reng mai a, kei chuan engmah ni hleinem tiin kan hnem a, hlim leh nuam tak chuan Krismas chu kan hmang ta a ni. Engmah thil thleng zui tu. Engmah thil thleng zui chu a awm leh ta chuang lo a ni.